ka drum set hi Ludwig kania fusion kit ania umzia chu bass drum te floor tom te hi te vek ta ni bass drum khu inches som ni ania floor tom hi apanga chuan inches 16 inch ani train na maro chu hei chu 14 ania chuan ka snare poi te poka cute khop mai he snare hi Ludwig ani velo hi chu Black Panther Mapex ania Phantom Mapex Black Panther Phantom ania ka nei na rei to khop mai a sang ni som pa ni kunga ka nei to nia la travek ani ka duat bokamom chuan drums kan soi zowa I drum head hi Evans ka hmanga bass drum a ko chuanin Remo ka hmang thunga in stripe chuan ma se hei floor tom bi ka hianin EC2 ka hmanga hei EC2 ka dua tom sawa hianin G2 ka hmang thunga maro chu hei hi stock head ala neria ka thlak lo chuan snare a hian power center reverse dot ka hmang ta ni tla hian dot noi hian chung lama dot ta oma chuan chu drum head ho ni ta bass drum khu chu Remo ma le better le resonant head hi Remo ve ve chuan pedal aman pearl ania a hian stock pedal ka la hmang ani stock hi hat nen chuan e hei ka foot cowbell ani hei hi foot cowbell ania chuan stick chu Vicford clear ka hmang ani Vicford brush te talawan multi rod sa pop brush vek Vicford vek ka hmang ani chu chuan cymbals hi chu tonam cymbals ania tonam mo chuan hei mi tang kan soinga hei hi splash ania vintage series ami 8 inch ania tonam vintage 8 inch splash ania chuan hi hat hi vintage Kareem Headley signature hi hat 14 inch ani remoi de tu hei pui mo chuanin crush hi mi chuanin 16 inch ten ani lo thrin ke chu 18 ka duwa 18 inch Karma Black Eye ani ka symbol soi ka du veka ma se he crush ka du zual big remoi ka tel tu mo chuan right a hian Karma dry khop me re dry ni drumstick kala kan bot sin nga chuan crush hi chu re bright le re dark in mix hi hat hi ari moi achik hei hi hat fu hemi ri poi moi chuan tian zong kha ka symbol so ni da ma se order bell katum mek ni crush te splash te stack tur te mo hei helai mun te la ruak khua ya heta te lo manga chuti vel chu ni e